Khumfa chanchin chhuah lina. An inthlahchhawn dan leh an damrei zawng. Khumfate inthlahchhawn dan hi inthlahchhawn dan rapthlak leh danglam ber pawl a ni a, he an inpawl dan hi traumatic insemination an ti. A nu hian serh chu a nei ngei a, mahse inthlahchhawn nan an hmang lem lo. A pa, male, chuan a nu, female, pum chu a serh hmangin a vit pawp a, a pum chhungah chuan a chi chu a thun mai zel. Hetia an inpawl hian an tui thei nghal mai bik lo va, thisen an dawt leh phawt a ngai a, chuta tanga ni hnih emaw, ni thum vel emaw ral hnuah an tui tan thin. Hetia vawi khat an inpawl hian ni khatah pakhat atanga panga vel te tein an tui a, an dam chhungin zahnih atanga zanga vel an tui thei. Mahse, an tui dawn apiangin thisen an dawt a ngai thung. Hetiang zat an tui hi chuan an thi zui mai thin bawk. Khumfa te dam rei zawng hi khaw awm dan hian a hril thui hle a, boruak nuam tawk 21 atanga 24 degree celsius velah chaw an hmuh that bawk chuan thlaruk atanga thla 12 te an dam ve thei. Khawvawh lam 10 atanga 15 degree celsius velah hian an taksa khawl hnathawh, metabolism, a muang em em a, chaw thisen dawt miah lo pawhin thla 12 vel zet an dam thei bawk. Minus 13 atanga minus 15 degree celsius ah hian ni thum leh tlem an dam thei a, a lum lam 45 atanga 48 degree celsius ah chuan minute 20 atanga minute 90 chauh an dam thei thung. Hei hi a chhan chu an taksa hi a pan a, hnawng an pai tlem bawk a, chu hnawng chu a ro chuan an thi mai zel. Chuvang chuan khaw eng leh light eng te hi an hlau hle reng a ni. Mizoram kan sik leh sa angah hian June atanga October hi an tam hun lai ber a ni a, kan muttui lai dar khat atanga dar li vel hi min se nasat lai ber a ni bawk. Khum fa seh hi a hlauhawm lo va, a hmaa kan sawi tawh, min seh dawna kan tisa a an kah luhin kan cell a tihchhiat te kha kan taksa ral vengtu histamine an tih chuan siam that tumin hna an rawn thawk ve nghal a, hei vang hian an sehna lai chu a thakin a lo vual thin. Kan hiah pilh a natna hrik dang a lut a nih loh chuan hlauhawm a awm lem lo. Mahse, an ninawm ve hrim hrim a, a inven dan tlem i han sawi teh ang. Zin vak mi i nih chuan khumah i bungrua dah nghal mai lovin khum chu en fel hmasak a tha. Sofa hlui leh khum hlui lei dawn pawhin en fel hmasak hi a him. I zin haw ve leh thawmhnaw chu suk a nisa kang tha taka pho tur a nih loh pawhin tuiluma suk tur. Khum fa i nei a nih chuan khum chu nisa a pho meiluma ur emaw hair dryer hmanga a kilkhawr thlenga chhem kual a tha. Mutbu chu nisa a pho emaw tuiluma chiah leh mai tur a ni. Thlasik thawmhnaw suk harsa ang chi hi chu plastic bag ah khung hram hram a tha, thil mam lutuk ah an vak thei lo. Heng baka an hlo tha zuala an sawi te chu pyrethroids, pyrethrins, a rim hian an tawmna atangin a um chhuak a, a ti zeng zui a, reilo te ah an thi thin. Insect Growth Regulators, IGR, rannung an hrang thei lova, an puitling thei lova, an inthlah pung tur a veng. Diatomaceous earth, Hei hi thil phut a ni a, khum ke leh a kar an awmna lai nia kan hriatah phul tur a ni. An thawkna kan tih, an taksa panga kuaah khan lutin he thil phut chin te te hian an taksa a hnawng awm a hip ro va, reilo teah an thi thin. Heng hlo te hi chemical thil a nih avangin a hman dan hi chu mithiamte rawn a tha ang.